Hmasa berin Happy Father's Day pa zawng zawng te Father's Day chibai ka buk cheu a. Tunah hianin a single ber mai na Father's Day thu han sawi chu keimah pawh ka inthiam lo a. Chawlhni hmasa kha ka hun tur a nia ka rilru chuan. 2001 a ai pu dik te nen USA kan zin a ka testimony hi sermon vei khat mah ka la sawi lo sawi tawh teh ang ka tia Secret of the Vine grape hrui thuruk ka tia lo in ring ve kha mahse vawiinah hian a lo tla ta si a kan pastor khan a pawi lo a pa ho kha min hau hrep la ni mai a tia a fiamthu chuan pa ho nen pa ho in grape hrui ching ila ni mai lo kan ti phawt a. Amaherawh chu Father's Day hi khawvel pumpuiah ni i ropui tak mai ni bik nei a ni a, a pamhmaiin a zahawm ka ti a, chuvang chuanin ka inbuatsaih ve a tha zawkin ka hria ka ti a. Tah chuan Father's title hi Biblical-ah chuan ka han ngaihtuah a, Pathian te ka rilru kan zawt a, Father's title hi title ropui ber mai a lo ni a. Pathian hianin hming hi tam tak a nei a, awm a tih te, awm mek a te, awm tur a te, chi hrang hrang kha kan hria a ni. Mahse Father tih hianin Pathian pawh hi kan hriatna dan ber chu a lo ni a. Chuvang chuan vawiin hian ka rilru chuanin, Father title i mipa ten in neihna hi i kan nupui leh kan fanau te a pa kan nihna khami zing te kha a lo ni lo tawp mai tih hi ka rilru i ah a rawn awm thar ta a, a lo ropui em em a ni. I chuvang chuan i ngaihlu leh zual ang u, kan ngaihlu leh ngaihlu leh zual chauh pawh ni lovin chumi lamah chuan Pathian lakah I khami title kan neihna ah kha kan mawhphurhna ah kha eng nge ni tih kha Bible ah pawh khanin a lo chungnung em em a ni tih kha ka rilru in eng nge Pathianin min zuk zirtir thar a, keimah pawh ka lawm ta ang reng em em a. Tichuan Father tih hi a word chu Aramaic word atangin Abba tih atanga lo kal a ni a. I Papa tih te, Abba tih te hi naupang tawng rawn zir, hei bawkvak rawn zir pawh, tawng rawn zir pawhin an rawn sawi hmasak ber chu a tlangpuiin a Baba, Papa, Abba maw? Hei hi an rawn sawi thiam hmasak deuh ber a ni a. Chuvang chuan universal ah hianin hemi tawng hi Mizo tawng chauh ni lo hian mi hnam dang te pawh hi thenkhat chu Daddy inti lo pawhin Papa hi an inti theuh ni Mizo chauh lo pawh hi Baba, Apa tih kha khami word ang kha. Tin, hei army ah pawh hianin ram dangah chuan ka hre lo a, India ramah chuan hei police ah chuan vawikhat chu Ka kal a, ih ka u kar kha in tah chuan eng nge security ah coat an han in pek a, an language ah chuan papa one, papa two an tia ni. Tunge papa one ka tia security khan ih police lal ber hi papa one a ni ta a ni. Khatiang khanin papa tih te, papa one, papa two tih te ih khawvelah hianin father, abba, Ka pa, papa tih hi word ropui tak mai a lo ni a, chu chu ka ngaihtuahna ah a rawn lang thar a, tin, chumi chu a word ropui tak ah khan a zo mai lo a ni. Ih, a hmahruaiah pakhat kan sawi leh lawk ang a, Bible inchhiar phawt eng nge? Genesis bung khat chang 26 atang khan 28 ti lo chhiar ang u. Thil siam tam kan chhiar hle daih dawn ni. Tin, Pathianin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, anni chu tuifinriat sangha chungah te, rannung leia bawkvak kal zawng zawng chungah te thu i neihtir ang u, a ti a. Tichuan Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni a siam ni, mipa ah leh hmeichhia ah tih pawh hi lo chhinchhiah tel ila. Mipa ah leh hmeichhia ah a siam a ni. Tin, Pathianin anmahni mul a sawm a. Pathian vekin an hnenah, Chi tam tak thla a lo pungin leilung hi luah khat ula, in thu thuin awm tir rawh u. Khati lai kha in thu thuin awm tir rawh u. Tuifinriata sangha chungah te, chungleng sava chungah te, thil nung leia bawkva ka kal zawng zawng chungah te thu nei bawk rawh u, a ti a. Lalpan kan Bible chhiar te kan zah tan malsawm mal min sawmsak rawh se. Heti lai Bible chang ah hianin Pathianin mihring kan anpuiin keimahni anpui ngeiin siam ila a ti a, mipa ah leh hmeichhia ah a ti a, chuan a tawp lamah khanin responsibility a rawn lang ta a ni. I hei Father's Day ah chuan keimahni family maw personal individual deuh khan i kan englo tlangpui ta a, mahse biblical ah chuan Pathianin amah anpui, amah ang taka a siam awm chhun chu mihringte chauh hi kan ni. Chuvang chuan Father amah kha lei leh van mi i mihringte tana Father a nih ang chiah khan chu title inherit thei tur chuanin angel te hi siam an ni lo a. Cherub ho te pawh siam an ni lo a, nang leh nang chiah kha siam a lo ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chu chuan mawhphurhna a lo keng nasa a, i tunhma chuan Pu Chawngkhupa te hei thlarau mi te na hemi thil siam i thing leh kan awmna khawvel thil siam zawng zawng ramsa te i heng ang chungah te pawh Lalpan ang hmangaih a, I kan enkawl vek tur a ni an ti a, Pu Chawngkawpa pawh kha thlarau in a pawl tak tak lai khan ramhnuaiah a kal a, rul hi a rawn awrh haw mai an ti. A chuk miah lo a ni. Khatiang kha sawi tur kha an awm zeuh zeuh in hre ah in ka ring a. I kha kha a ni ta a, kei chuan kha kha ka pawh pha lo a ni, ka hlau em em a ni. Amaherawh chu heta responsibility Pathianin a pek awm chhun mihringte kan nih tak si ah chuanin kan individual deuh individual deuha chhungkua ringawta father nihna a kha a lo tawk mai lo kha a lo ni. Kan awmna khawvel he kan awmna planet a Pathian thil siam zawng zawng te hi enkawl a thlamuanna pe turin Pathianin responsibility min lo pe a ni. Pathian hming chu fatin awm rawh se. Kan fate i mahni hmasial deuh a, ka fa leh ka family tan chauh a hma ka lak ngar ngar chuanin Pathian lak atanga father nihna mipa a siam ka nihna kha ka la i tlin chhuak lo tihna a lo ni. I Susmita i kha Mana Miss Universe ni Indian nu kha a chhanna kha a hming thang hle mai a, tah chuanin mipa hi han hrilhfiah dawn teh an ti a, tah chuan Susmitena hrilhfiahna kha biblical lem loh ah chuan a mawi khawp in ka hria a, tuna ka la hriat dan chuan mipa chu i ama kut leh ke a ding thei. Chumi piah mai bakah a bula mite tanpuina pe thei tih khan a hrilhfiah a ni. Chu chu khawvel khan ropui an ti a, Miss Universe-ah pawh khanin i a tlin phahna a point chu a ni. Chu chu a dik ang reng em em mai a, chuvang chuan i mipa ang khan ka lo piang a kha. Pathianin min siam dan mawhphurhna min pek a kha ka han tlin kha a ni ringawt lo. Hei thenkhat chuan Father's Day ah chuan Father's Day lawm tur chuanin mipa i ni phawt anga, nupui i nei anga, fa pawh i nei phawt tur a ni. I fa nei loh kha chu Father's kha an ni thei lo tih kha a ni. Nichinah pawh a nuam in zawt ding zawk te ding suh ding suh tih kha maw kha kha i enge a pangaiah chuan a ni. Amaherawhchu, Biblical-ah chuanin mipa ah ka lo piang a ni thei e. Amaherawhchu, ka nun kha lak tlak lo deuh mai sualah nasa takin ka hmangin i keimah pawhin enkawl thei lovin ka chhung leh i kohhran leh khawtlang leh kan ram tan leh Pathianin khawvela duty tura min tih ang te tih chu sawi lo. Keimah taksa ngei leh ka chhungkua ngei pawh kha enkawl thei lo khawp a, ka nun kawng kha a fel lo a nih chuan kha title atang khan kan fail tihna a lo ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hianin i tlangval te pawh i in vannei ni mipa a inpiang hi Pathian thil siam ropui ber te zinga mi ni tih kha ka han sawi duh a ni. Tichuan a ka han inbuatsaih hi a creation ah te ka zut luh leh hian ka zu tui leh lutuk thin a, ka sawi duh ber ni lo ah khan ka kal leh tuah thin a, thusawi inbuatsaih hi hrehawm ka ti ang reng khawp mai a, a tawi thiam ber a sawi chu kan tum ang a. A tichuan i pa nihna chungchang kha i father kha kan sawi tawh a, tichuan thil siamah hianin mihringte Pathianin min siam hi i Oswald Chamber-a chuanin climax of the creation a ti a ni. Genesis-ah khan kan hmu a, bung khatah khanin ni ruk chhunga Pathian thil siam kan hmu a ni. Amaherawh chu khami maiah khan a lo la zo lo va, ni ruk chhunga a siam pawh khanin ni ruknaah khanin a hma khan thil dang zawng zawng a siam ta a, a tawp berah khanin Pathianin a plan, a dream, a thinlung chhunga a lungkham ber i a project lian ber mihring hringte a rawn siam ta a ni. Chuvang chuanin a tuk chu Pathian zawk hi a chawl ta a ni. A project ropui ber a hlen tak avangin Pathian chu a chawl a, nang leh kei min thlahtu turte min siam ni hian Pathian pawh hi nasa takin a hlim a, a phur a, i universe zawng zawng a duh ber a lo siam tawh avangin Sabbath ah khan Pathian zawk hi a chawl ta a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Thil pakhat ang Watchman hi hi chang chuan i tawng thei mange ka tia thlarau hi ka piang lehkhabu ziah khan sawi sawi Sabbath chungchang han sawi tan chu Krista a i Christian Cross a min tihsak tawh zia kha sawi se a, Sabbath ah te hian chawlh tur an tia, Bawhchhiat na hma khan dik tak chuan hna pawn a thawk lo reng reng, hah pawn hah lo reng reng, chawlh ngai pawh a awm lo, kan chawlh dawn lo reng reng. Sual, sualna an thluk hnuah chu a ni, Adama te kha thawk tura a ti ni, kan chawlh sak dawn lo a rawn ti deuh vek a, ka nui khan za khawp mai a. Chuvang chuan Sabbath ah hian an inah tak chuan Pathian zawk hi a hna atang hianin a chawl tawh a ni. Chuvang chuan hei Hebrai pawh khan chumi chawlhna a lut ve tawh te tan chuan chawlhni ah pawh chawlhna dang a la awm ta fo a tih kan pastor in hmanni a sermon i ngaihnawm tak mai kha a rawn sawi ta chu chu khan zep kawi lawk a nih chu. Tichuanin a nih leh mihring te a siam hma hian engtin nge thil a lo awm tih a kha i kan han bih lem a. Mihring te a siam hma hianin Pathianin Creation ah khan enge i thil tam tak controversial tak tak a awm a, Celestial creation a ti a, i mihring te min siam hma te hian Pathian hian thil a lo siam teuh tawh a ni. Chan chu Job-a ah khanin kan hmu bawk a, Job-a bung 38 ah khanin Pathian fapa te zawng zawng i an hlim a an zai lai khan a ti a ni. Hemi period a sawina chu mihring te ni ruk Chung thil siam pawh a awm hma daih khanin Pathian fapa te tia koh tur hi an lo awm tawh a ni. Mahse chutah chuanin Sons of God i hawrawp te a awm ta. Mahse Isua Krista nihna title ah chuan i hawrawp pui a ni. Chuvang chuan heta Pathian fapa te Vanparh an si te an zaikhawm lai khan a ti a, Fapa te a tih hi heta Isua Krista nihna title, Pathian nehna title a neihna Fapa hawrawppui a kha a tluk phak lo a ni. Chu chu angel te, archangel te, cherub ho te khang ho zawng zawng kha an ni. Chuti chuan khang ho thuhnuaiah khanin khawvel hmasa chu a lo dah tawh a, nimahsela a. Tihchhiatin a lo awm ta a Genesis ah bung khat chang hneh chuanin tin lei hi a chhia a a ruak ngawt a ni a a ti ta a ni. Khatah khanin enge Pathian hun leh chatuan tih kan sawi khan a chhia a a ruak ngawt tih ah khanin i la siam famkim lo thil siam tan tir a zawh lo i la kim lo tihna a ni lo a a chhia tawhu rohsan Hluihlawn tihna a ni. Chuvang chuan khawvel hmasa chu i Pathian fapa te angel ho te kuta a dah chu i tihchhiatin chenchhiatin a lo awm tawh a ni tih kha Bible in a sawi a ni. Tichuan lei chu a thim mup a tui chung te chu Pathian thlarau chuan a awp reng. rema siam thar siam that leh atan a ti a ni. Chutichuan Pathian chuan i a thinlunga awm reng chu ni ruk hnuah chuan chung kan awmna tur te chu nasa takin a han ti famkim leh ta lei hi mawi takin a lo siam ta ni ruknaah chuan mihring te a lo siam ta a ni. Helai hi Bible ah chuan a awm lo na a, heti lai Pathian chu i min han zirtir neuh neuh, Thlarau in min han zirtir neuh neuh atang hian ni ta ni thei ta reng bawk a hriat chu i Lucifer a pawh hianin amah a kha khati lai khan a ngel zawng zawng te zinga chungnung ber i Pathian pawh i pawhina nihna sang ber a pek a ni. Chuvah mahsela a tan khanin Sonship, Isua Krista nihna title tawngpui theihna hi a ruat tlat lo a ni. Chuvang chu a la siam lo, a la piang lo, a thinlung a reserve a dah keini dinhmun tur hi Diabol hian a thik a niang tih hi ka ring tlat mai a ni. Chuvang chuan helna a chhuak a, khawvel hmasa pawh chu an chenchhiat sak ta a tih khan ka rilru a hmu ve tlat a, a dik ngei pawh hi ka ring tlat a, chu kan sawi ve leh mai mai a nih chu. Chuti chuanin Pathianin mihringte min han siam khan nichinah khan kan chhiar tawh a, keimahni ang takin i siam ang u a ti a. I thil reng reng hian Pathian anna hi an nei ve deuh vek a. I hei space chuanin space chu a zau em em a, chu chuan Pathian anna a nei a, Pathian pawh hmun tinah a awm a, space pawh hmun tinah a awm a ni. Chutiang chu ni pawhin i Pathian anna a nei a, eng a nei a, Pathian pawhin enna a nei a ni. Tichuan angel ho te pawh hi Pathian anna an nei a ni. Pathian chu thlarau a ni a, angel te pawh thlarau an nei. Tichuan mihring min han siam hian keimahni ang takin i siam ang u a tihna lai taka primarily ah chuanin thlarau a ni. Chu chu Pathianin i amah anga min siamna chu a ni. Chu lo leh chu a dang a la awm a ni. Chu tak chu lei taksa neiin min siam a ni. Hmanah khan tete a rawn i pian thar tir khan helai a rawn dawng hlum mai a, ka theihnghilh thei lo a. Vawiin chu e, a, Pathianin ngati nge lei thil tlawm ber mai, khawvela hmanraw tlawm ber mai hmang kan taksa hi siam le? I inlaichinna engemaw thu ken phum ngei ngei ang a ti a, ka chhiar tawh tih ka tih kha chu ka hria, ka va man chhuak thei mai lo va, mahse vawiinah hian kha kha ka hre reng a, Pathianin engvangin nge mihring te hi taksa nei a i min siam bik? Kha taksa hmanraw tlawm ber hmang khan Pathian nihna zuk in manifest rawn inpuang chhuak turin keini chauh hi min lo thlang a ni, Pathian hming chu fakin awm rawh se. Angel te chuan taksa an nei lo a, i Pathian tana hna an thawh a, i messenger a nih pawhin Mari hnenah i Gabriela a va inlar dawn te pawh khanin Mari kha taksa nei a nih avangin taksa dana inlar kha a ngai ve si a, khami an mamawh hun chhung atan chauh khanin taksa danin an va lang thei a, a nu khatiang khan an awm reng thei lo reng reng a ni. Chuvang chuan hei Pathian thuthiam te chuan an sawi a, ramhuai tam tak te pawhin awmna an nei lova taksa khami body kha. Chuvang chuanin i hei ramhuai kan tih chu a ngel thla te kha an ni a, tah khan mi chhungah te an lut a, khatiang khanin harsatna te an siam a a ti a ni. Chuvang chuanin enge Pathianin mihring a siam khan a ni chu a ngel te pi aia hnuai deuh chauhin i siam si a a ti a. Chumi a ngel te aia hnuai deuh chauhin min siamna chu taksa lei atanga siam hmanraw tlawm ber hmanga min siam vang kha a lo ni. Mahse chutah chuanin enge a ngel te chu hetian awm mahse ka tih hun lai khan mihring te chu Khami Sansip i fapa title kha kan chan phak hma pawh khanin keimahni a fapa title rawn dah a, hmanraw tlawm tak si a, Diabola leh a hote kha hneh thei turin Pathian hian min lo ruat lawk a lo ni. Tichuan engtik lai atang khan nge i mihringte hi chutiang tura Pathian fa Isua Krista title fa nihna chang tura min lo ruat lawk kan tih chuanin Efesi bung khat chang leiah khanin i a chu khawngaihna chu lei a leilung pian hmain a ti a, chhiat teh Efesi bung khat thu kha. Bung khat chang li tang hian chang sarih thleng chang ruk thlengin hmangaihna a thianghlim leh sawisel bovin ama hma kan awm theihna turin leilung pian hmain Krista min thlan ang khan a khawngaihna ropui zia fak turin ama lungduh a lawm zawng angin Isua Krista zara ama tan fa a siam tura min lo ruat lawk tawh awangin i leilung pian hmain tih hi English a version hran hranah te chuan thenkhat a thenah chuan before the foundation of the world ti ni a, thenah chuan before the creation of the universe ti ni a, thenah chuan before the creation of the time ti te ni ta ni. Universe leh hun te an lo pian hma khan Pathianin nang leh kei hi Pathian fa a vuah turin Krista zara tih hi adoption a ni. Vantirhkoh te pawh kha Pathian fapa te, Pathian fa te tih chu an ni tho. Mahse Isua Krista leh Pathian an inlaichinna i Pathian thuruk leh engkim thil tih theihna, lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Khami power zawng zawng te han ro chung thei tur title kha chu a ni pha lo a ni. Chuvang chuan helaia Ephesus ziaka a rawn dah, Ama fa ni tura min kohna tih hi chu adoption, Isua Krista nena i pumkhat nihna hi a rawn sawi na a ni. Chu khawngaihna avanga fa nihna chu leilo pian hmain i khawvel pawh a siam hma khan Pathianin nang leh kei hi min lo ruat lawk a, min lo pe tawh a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chu erawh chu i Adama kha han sawi duh duhthlanna thiang tak hmang Eden huanah khan a fair a ni. Mahse fair mahse Pathianin a fair thei a ni tih a hriat reng avang khanin hetah khami hma khanin beram lo talh tawh. A fapa Isua Krista hmangin thihna hmangin min offer nan leh dawn. Dan tur formula a plan hi Pathianin a lo dah leh vek tawh a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Heti lai hi a ropui ka ti em em thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hianin mihringte mipa leh hmeichhia a a ni a siam ni a rawn tih taka kha vanah hian Father's Day a nia mahse Mother Day pawh a ni thei tho a ni. Mipa leh hmeichhia i Pathianin min siam dan hi Pathian mizia a thil pahnih awm ve ve kha Pathian hian mipa leh hmeichhia hianin min rawn dah chhuak a ni. Chu chu i hmeichhia te pawh hi enge pakhatah khan i kan hnuaihnung father nihna title chu kan nei ve lo a ni maw kan tih a ni maithei. Nimahsela universe zawng zawnga Pathianin a i title ropui ber I chang thei tura a siam a te helpmate tanpuitu ropui ber kan kan ni leh ta a ni chu. Chu chu kan dinhmun hi a pawimawh em em a ni hmeichhia te pawh kha maw. Chu chu i vawiinah ka rilruah a awm a, kan sawi tel duh a. Tin, father chungchang hi umm. Bible-ah kan hmuh khanin Abrahama kha a lo lang leh ta a, Abrahama pawh kha heti hian a koh ta a, I nangmah chuan lei a hnam tin an la tho veng ang, a ti a ni. Abrahama chu rinna a kan pa a ni a, tichuanin i Abrahama kha ama chhungkua leh enge selfish takin mahni hmasial takin a nun kha Pathianin hman a phal lo. Nangmah chuan lei a hnam tin an la tho veng ang tih a ni. Chuvang chuan vawiinah hian ka rilruin mipa te u Bible ah hianin in mawhphurhna hi a lo va han sangin a lo va han ropui em? Mahni hmasial taka hemi zat building ka sa anga hemi ka tih anga tih mai hi a ni lo. Khawvelah hian rorel turin i bula ram te leh hmeithai te leh mihring tu pawh tanpuina leh i hmangaihna te i mamawhtu te tan khan Pathianin a aiawhin he leilungah hian a dah che a ni. Chu chu kan chanvo in chanvo a lo ni reng mai a ni. A ngil te hi a lo ko lo, a lo ruat lo. Chu chu i Pathianin Father's Day i enge amah ngei pawh pa nihna mi zawng zawng pa a ni a, keini pawh chutiang bawk chuanin mi harsa te, mi rethei te tan pa ni turin Pathianin min ko a ni. Tin, Abrahama hnenah khan a zirtir ber chu hei kan sawi leh lawk ang a, ih Abrahama khan rinna kawnga a khualzinna zawng zawng Kanaan-ah te ih a kal chhung khanin Pathianin a zir chu to know God as the Father, Pathian chu Pa ber a nih zia hre turin a zirtir a ni. Chumi awmzia chu Pa ber chu engkim a bul leh tawpna, source, engkim Pa thil tih, Pa atang lo chuan engmah tih hlawhtlin theih a neih loh zia kha Abrahama khan a zir a ni khang kum 30 sawmli chhung khan. Tin, amah Isua Krista ngei pawhin, Ka Pa, vana mi thu lo chuan engmah ka ti thei lo, a ti. Pa Pathian, a ti lo. Ka Pa, vana mi thu lo chuan engmah ka ti thei lo, a ti a ni. Chuvang chuan Vinain keimahni mimal nunah pawh hianin Pathianin min zirtir duh chu Pathian hi Pa engkimah kan engkim a nih zia kan Kristian nunah hianin I amah atang lo chuanin thil tih theihna reng reng, chakna te, that theihna te, mi hmangaih theihna te, ah engkim mai hi keimah mihring ri atanga chhuak hi a awmzia nei lo tih hi Pathian hian min hriattir hi a duh em em a ni. Chuvang chuan miin Pathian chu engkim bul leh tawpna a ni. Amah atang lo chuan thlarau lamah hian bul tan theihna ka nei lo a ni tih hi miin Pathian chu Engkimah ka bul bul min ṭantu, amah hi min kotu a ni. A thlangtu hmasa, a kotu hmasa tih vel te hi kan thlan hma daih Pathian hian min lo thlang tawh zawk a ni. Min thlan hmasak avangin thlan theihna kan lo nei ve zawk a ni. Ani chuan hmanah khan hei kan pastor in kum sang nih leh tih kha chu mai piah chu hmanah leilung pian hmain nang leh kei hi mi thianghlim a fa ni turin min lo thlang tawh a ni. Chumi min thlanna ah chu keimahni a taka awm chhuak tur chuanin keimahni mihring hlui te engmah lo a nih zia min hriattir a, amah chu ka bul leh a tawpna i mite ka hmangaih theihna ah pawh ka nupui pasal ka hmangaihna theihna ah te, ka fa ah te, ka then leh rual ah te, chung zawng zawng ah pawh chuan mihring hlui lam hi chu i bum hmang che lai leh teh. Tu emaw in min sawi that leh ka lawm nia sawi tha mai. A nih loh hun a rel leh zawt zawt mai mihring vek kan ni maw hei hi chu a belh tlak awm loh zia te. Hemi nuna hi paih thla a amah chauh chu bel tawh turin min ko a, chu chu keini chuan thlarau dan anga father's life, father nihna khami kha kan lo chan thei chu a ni. Chuvang chuan vawiinah hianin. Hi kan zavaiin mipa te, hmeichhia te pawh Pathianin khawvelah a aiawh a, pa ni leh nu nihna anga i thil siam zawng zawng te tana rawngbâwl zaktu leh a aiawh rorelna neia khawvel hi thlamuanna pe turin min ko a, nimahsela Kraws-ah lo chuan chu chu pa nihna, nu nihna dik tak kan chang chhuak thei lo. Kan mihring hlui nen kan chang thei lo. Mihring tharin amah Pathian chu kan hnenah a inpuan chhuah a, Pathian chu Pa a ni i engkimah a bul leh tawpna a ni tih kan lo chhar chhuah a, Pathian keimahni a inpuan hun hunah hian Pathian ina min kohna ang chu kan la ni thei dawn a ni. Lalpan kan zah tan mal min suaksak theuh rawh se. Amen. Tunah mipui dingin ta number 355 na ngai rawh Lalpan a grep huan tih hla thinlung takin i lo sa ho. Aw, hla hruaitute kha.